Hmingmawi Sailo thil tawn. 2003 kum khan Mizoram khawthlang lamah pasal ka nei a. Kan innei atanga kum hnihna 2005 kum khan nau ka pai a. Ka pasal neihna hi a la thingtlang ve deuh a, damdawi in tha a awm lo. Nau ka han vei chuan health worker an ko va, nau chu min chhar sak ta a. Ka hlam a tang ta tlat mai a. Ka chau hle a, motor hman tur zawngin Kolasib damdawi in lam min panpui ta a ni. Pathian zarah damdawi in kan thlen hnu chuan ka hlam tang pawh tha takin an phawrh a. Damdawi in kan luh atanga ni thumna ah chuan zan kan han mu chu chiang lo ruai hian ka harh a, ka vai deuh ruai a. Ka mutna ep chiah a tukverh atang chuan mite takte lu lian deuh hi a lo lut a. A hmel chhe em em bawk a. A lu chu ke lu a ang ka ti ber. Tukverh chu a inkhar vek a, engtin nge a lo luh ka hre lo. Bangah te chuan a vak zet zet a. Kan huatah chuan mi panga kan awm a, pakhat theuhin min riahpui a. Chung ho chu ka en kual chuan an mutui hlawm hle a. Chu mite thawm chu an hre ve lo a ni ang, harh awm pawhin an awm lo. Ka mutna khum bula thutthleng seiah chuan ka nu a mu a. Ka kai tho va, ka nu ka kaihthawh lai vel hian khawnge a kal hman ka hre lo. Mite chu ka hmu ta miah lo va. Mak ka tiin ka hlau hle a, ka nu chu ka hrilh a. I taksa a chak lo va, taksa chak loh hian hetiang ang chi thil mak tak tak hi hmuh a awl bik alawm. A thente chuan ramhuai te chi te pawh an hmu fo alawm, a hlauhawm loh, i chak chho zel anga a ziaawm ve mai ang a ti a. Hemi zan hian ka muhil zui tawh lo. Ka nu in min hrilh ang chuan kei pawhin ka taksa chak loh vangah ka ngai mai a, hlauhna pawh ka nei zui chuang lo. Ka ziaawm hnu chuan damdawiin atangin kan chhuak a, kan khaw lamah kan haw nghal a. Kan haw zan atang hian zana ka har apiangin damdawiina ka hmuh ang mite kha ka hmu ta ziah mai. A tirah chuan ka hlau lutuk hran lo. Mahse, ka chet theih hnu deuh leh ka that tawh viau hnu pawh chuan ka la hmu ta zel a. Ramhuaiin min tihbuai an tum niin ka ring a, ka hlau ta hle a ni. Kan pa bula ka sawi lah chuan a ngaiho hle mai si a, sawi pawh ka sawi tha ngam meuh lo. Kan chhungkuaah hian kan pa chauh mipa a awm a, ka pa a boral tawh a. Kan pa naute hi hmeichhia pahnih an ni. Zan khat chu dar khat bawr velah ka harh a. Kan tap lamah chuan mipa tawng thawm a thum bul bul a, kan pa lah chu a mu tui hle a. Chutiang zan rei tawhah mipa lo awm ngawt thu a awm si lo va. Khum atanga ka thawh rual vel chuan mipa tawng thawm chu ka hre tawh lo. Choka lam ka va en pawh chuan tapah chuan tumah an lo awm lo va. Mei erawh chhem nun leh ni awm takin a lo la alh vut vut thung a. Ka nu a meng rei deuh ang a. A thing tuah vut a vur lovin a mut san a nih ka ring a. Mahse ka ngaihtuahna ah chuan mipa tawng thawm ka hriat kha a cham reng thung. A hmain mite hmelchhe tak ka lo hmu fo nen ka hlau rilru hle. Choka a ka awm lai chuan naute a lo tap a, hmanhmawh takin pindan lam ka pan a. Sitting room tukverh zawn ka thlen chuan mihring ni awm tak thlawk deuh fua hi ka mit sirin ka hmu a. Ka en zui deuh pawhin ka hmu ta chuang lo. Naute a lo tap nasa tawh bawk nen ka thil hmuh pawh chu ka ngaihtuah zui ta lo va. Naute chu hnute ka pe a, a mutthilh leh hnu pawhin ka muhil zui mai thei lo va ni. Choka lamah bawk chuan mipa tawng thawm ka hre leh a, kan pa chu kaihthawh ka tum uk a, mahse min hau ka hlo avangin ka kai tho ngam ta lo va, hlau leh ṭih deuh tak chung chuan ka tho leh ta nge nge a ni. Tap chu ka va en hmasa leh a, thingthu chu vutin a lo invur vek a, ka hlau lutuk chu ka khur nghal deuh der mai. Hmun dang pawh en kual ngam lovin pindan lamah ka let leh nghal a. Thawm chu ka hre tawh lo nain ka muhil thei tawh chuang lo. Zingah chuan ka nu bulah ka sawi a, kan pa erawh chu ka hrilh ngam lo va, ka nu chuan, I pa thla ka ti mai thin. A thih hlim chhawn phei kha chuan ka zan mu thei lo hian thawm ka hre fo alawm. A chang chuan tlai lamah te pawh hian ka bai chhuan lai te hi a lo insuan daih a, chutiang chuan thil mak tak tak hi a awm fo mai. Ngaiah ka nei tawh a, tlem lai deuh atang khan a reh viau tawh asin mawle. Midang bulah phei chuan ka sawi ngai lo. Han sawi deuh hian an sawi hrang vak mai thin a, a zah te pawh a zah thlak deuhin ka ring. A reh ve leh mai ang a ti sam et a. Chumi a sawi atang phei chuan ka dawih zep zual a, inthiarna hi inchhungah kan la nei lova, kan kawmthlangah a awm a, zanah phei chuan keimah pawhin ka inthiar ngam lo. Kan pa ka sawm ngam thin si lova, kan pa naute chu a remchang zawk zawk ka sawm mai thin. A theih hram chuan khaw en laia inthiar hram hram ka tum bawk thin a ni. Ka nu hi kum 60 chuang a ni ve tawh a, an vanglaiin ram hna an thawk nasa a, a vun chuar hma chi a lo ni bawk nen a lang tar hle. Min duatin ka chungah a tha em em a. Ka awm dan atang chuan ka hlau thin a ni tih a hria a. Thawm i hriat leh hun chu min hrilh vat la, lo kal tawh lo turin kan hau dawn nia a ti a. An hau thin em ni ka tih chuan, hmanlai te chuan an hau thin alawm, buhfai te an theh a, an chaw ei tur te an pe a, a reh ve mai thin alawm a ti a. Ka la hriat ngai lo avangin mak pawh ka ti hle a ni. Eng emaw chen chu thawm ka hre ngai ta lova. Mahse, vawikhat chu inrinni zan a ni a, ka chhungte chu an inkhawm vek a. Nau paw chungin vawkchaw chhum ka vil a. Chutih lai chuan kan inhnuaiah chuan a hmaa ka hriat thin ang mipa tawng thawm kha ka hre leh a. Ka hlau lutuk chu ka hmul thi a ding sung sung thei. Chet pawh ka che sawn ngam tawh lova ka thut ngaiin ka thu reng mai a. In hnuai lam atang chuan chhuat chu a rawn ri dawt a, ka phu dawr a, ka nau puak pawh a harh chiang hle. Zan dar sarih leh a chanve vel a ni a, ka chhungte inkhawm chu an bang har ka ti lutuk a, ka hlau bawk si chu ka ṭah te pawh a chhuak thei hial a ni. Dariat bawr velah ka nu a lo haw a, inchhung a rawn luh rual rual chuan ka lo hrilh nghal a. Ka nu chuan buhfai a va ṭham a, inhnuaiah chuan a zuk chhuk a. Rema pa, engah nge maw i kal bo duh miah loh le? A ngaihzawng kan ngai viau che a, mahse kan zinga awm reng thei i ni tawh si lo va. Hei, i fanu phei chu i tih ṭhaih vak ṭhin a, a hlauh te pawh a hlau zo vek tawh si a. Kha, kal bo tawh rawh khai. I intihlauhawm thiam ṭhin em mai, min kal bo san tawh rawh, a ti a. A rawn chho leh a, a kal bo ve mai ang, a hlauhawm lo va nia, mi tih ṭhaih bak engmah an tih theih loh hi. Hlau lo lui tlat ila ngaiah kan nei ve mai, a ti a. Ka hlau erawh a reh thei chuang lo. Mak deuh chu heta ṭang hian eng thawm mah ka hre tawh ngai lo va ni. Kan naupan deuh laiin nawt kang hmunah kan awm thin a. Zan lamah hian naupang ho chu kan pawn to thin a, zan khat chu kan inbih ruk siak a. Kan thenawmte huanah kan bi ru a, an huan mawng lam hi hnim pik tak mai a ni a. Chumi thlang chu thing hmun a ni tawh a, in a awm tawh lo. Hnim pik karah chuan ka thiannu nen kan bi ru a, Rei pawh kan la thut hmain ka thiannu chu chhuak em em hian a tap ta vak vak mai a. Enga tinge ka ti a. Thlang lama kawka ka zuk en chuan thing bulah chuan mi pakhat hi a lo ding a. A kutin min lo hui a, a hmel kan hmu chiang thei lo. Naupang thil hriat a ni deuh bawk a, a dum vek ni maiin ka hria. Kalsawn nachang pawh hre lo chuan amah en reng chuan kan tap vak vak a. A hnuah khan a bo lai reng reng ka hre lo. A lo awm leh tawh miah lo va. Kan ṭah nasat em avang chuan kan rual u deuh te chu an rawn tlan thla a. Enga ti nge an ti a, sawi pawh kan sawi hlei thei lo. Kawt eng lamah chuan min hruai chho va, kan thil hmuh te kan sawi chuan an hlau hlawm hle. Kan inah kan tlan lut a, keini aiin kan ṭhiante chuan sawi nuam an ti a, an sawi luai luai mai. Puitling ho lah chuan an ngai nep hle mai si a. Heta tang hian zan pawn tona ah pawh eng emaw chen chu ka kal ngam loh phah a ni. Hemi hnu hian kan thiante pass kan lawm a. Mipa ding kan hmuhna lamah bawk hian eng sen deuh mai thlawk kual thlawk kual ka hmu leh bawk a. Ka thlir reng a, a te tial tial a, a tawpah chuan a thim zui ta daih a ni. Vawikhat chu ka u nen dai hnaiah thing ro kan phur a. Kan phurh tawk tur vel kan fawm khawm zawh chuan kan emah kan thawn a. Kan thawn lai chuan kan piah deuhah hian eng emaw rum dur dur hi kan hria a. Ka u hnenah chuan eng rum ri nge ka ti a. Ka hre bik lo a hlauhawm lovang a ti a. Keipawh chuan ka hlau em em hran lo. Kan emah chuan kan thawn mawlh mawlh a, kan titi pah ve luam bawk a. Chutih lai chuan kan piah hnim kar chu a ri ruk ruk a, kan lam pana eng emaw rawn tlan ang mai hian a ri a. Kei phei chu thui tak ka tlan chhe hman. Ka u chuan chem a la vat a, a lo ding a. Kan thawm hriat chu a reh leh daih mai. Hlau deuh tak chung chuan kan thawn chhunzawm leh a, a hma a rum ri kan hriat ang tho kha kan hre leh a. Ka u pawh chuan a hlau ve ta viau a ni ang, thawn zo vat vat rawh kal vat ang a ti a. Hmanhmawh takin kan thawn zo va, kan kal zui ta nghal a. Kalkawngah pawh chuan kan sirah hian ramsa kal thawm kan hre reng a, kan hlau hle a ni. In kan thlen a ka nute feh an lo haw chuan ka nu bulah kan sawi a, Sapui a nih dawn chu a rawn bei lo che u a, in van nei hle mai. Ni dangah chuan chutiang thawm in hriat chuan au vak vak tur, mau emaw, thing emaw tih rik thei apiang tih rik vak vak tur. Chutia tih chuan tam deuhah mi a ngai a, min bei ngam lo thin a ti a. A hnuah chuan hemi tuma kan thingphurhna ah hian kan kal fo va, chutiang thawm chu kan hre ngai ta chuang lo. Sakei a lo nih chuan min bei lo chu kan van nei hle a ni. Min rawn bei ni ta se, keini hmeichhe naupang mai tan chuan tih theih a tlem dawn si a, min sehhlum ngei ang tih chu thil chiang sa niin ka hria.